December 1941 a lo thlen chuan khawvel dinhmun chu a inthlak ta thawk mai le. Pearl Harbor beih a nih rual chiah khan Japan chuan Pacific tuipui dung leh vanga American sipaite innghahna hmun pawimawh hrang hrang chu a rawn nuai zui nghal a. Pacific tuipui chu indona mualah a chang ta a ni. A ralthuam riin kiansan lai a nei tawh lo. Philippines, Guam leh Midway thlir kar te chu Japan sipaite chuan an rawn luhkhung zui nghal hmiah hmiah a. America ram chhung ngeiah pawh hlauhthawmna in mipui a tuam a. Japan sipaite chuan an ram chu an rawn run mai dawnin an hria a ni. Hmelma thlawhna ten van atanga an awmna an rawn hmuh theih loh nan zanah chuan inchhung eng emaw khawnvar tak ngial pawh chhit phal loh, blackout, a ni ta hial a ni. Japan chuan khawvel pum a rum thaih a ni ber a. December ni sawmah Philippines an run a, Guam an la bawk a, a tukah Burma an run a. Ni rei lo te hnuah British Borneo an la leh a, Christmas niah Hong Kong a tlu a. January thla a lo thlen meuh chuan North Borneo, Rabaul, Manila leh Philippines-a US base te chu Japan kutah a tlu fel der tawh a ni. Lui Zamperini tan chuan he ral lian hi amah ngei a inpek lehna tur a lo ni ta a. Thlawhna a chuan hrehawm ti em em thin kha. Tunah chuan Air Corps a kir leh a, Texas-a Ellington Field leh Midland Army Flying School-ah te bomb thlak dan a zir nasa hle a ni. Lui hi a test naah a thiam chung chuang hle a, a hma kha chuan thlawhna chuang thei lo khawpin luhai leh luak chhuak, air sickness, nei thin kha a ni a. Mahse mak tak maiin bomb thlakna khawl changkang Northern Bomb Site a bih lai hian Air sickness a nei ta miah lo va, midang luak chhuaka an buai laiin ani chu a pangngai ta tlat a ni. Bombardier bomb thlak tu hna chu a thiam phah ta em em a ni. He khawl hi a man a tovin thiamna thuruk lian tak a ni a, chet sual palh a awm thulah pawh hmelma te kuta a luh lohna turin kah chhiat hmasak phawt tur tia thupek an ni hial a ni. August 1942 ah Lui chuan Midland atanga training zovin Second Lieutenant dinhmun a chelh ve ta a. A tawp nan tiin California ah a chhungte thlah turin a haw a. A nu leh a pa leh a u Pete te nen chuan thlalak hnuhnung ber an la ho va. Rail station ah a pa nen inkuhin an inthlah a. A pa taksa khur dar dar leh a ṭah nuih hmel te chu Lui chuan a theihnghilh leh tawh ngai lo vang. Lui chu Ephrata, Washington-a sipai base pakhatah thawn a ni a. He hmun hi thlaler, vaivut thlipui tleh rengna hmun rapthlak tak a ni. Hetah hian Second Lieutenant pakhat Russell Allen Phillips nen an intawng a, ani hi thlawhna khalhtu tur a ni. Phil hi patawng tlem, zaidam leh mi pawisawi lo a ni a, thlawhna khal erawh thiam chung chuang tak a ni. Buaina karah pawh phili buai ve ngai lo, dam thlap leh rintlak tak a ni. Thian tha ber an ni chho va, Lui chuan Phil tiin a ko va, ani'n Jam tiin a ko ve thung. Phil-a hian hmeichhe hmangaih em em Sisi a nei a, indo zawha inneih tum an ni. An thlawhna crew tur te pawh an kim ta a, engineer turin Stanley Pillsbury leh Clarence Douglas, navigator turin Robert Mitchell, radio man atan Frank Glassman leh Harry Brooks, Brooks-a pawh hian bialnu nupui atana hual a nei ve mek bawk a, leh tail gunner atan Ray Lambert te an ni. Lui hian thlawhna nalh tak leh rintlak tak B-17 Flying Fortress chu khalh a beisei hle a. Mahse thlawhna lian, hmel chhe tak leh khalh harsa em em B-24 Liberator an tih chu pek an ni ta tlat mai. B-24 hi a hmel a chhia in a rit em em a, khalh a harsa hle a, a hnung leh hma tih lovah chuan control a har em em a ni. A pawi ber chu mechanical lam harsatna a ngah lutuk a, a thlawh laia a mei lam tlak thlak palh chang a awm avangin sipaite chuan The Flying Coffin, Kuang thlawk thei tiin an phuah hial a ni. Mahse an training chhung zawnga an hman takah chuan Phil a leh a crew te chuan he thlawhna hi an hmang thiamin an ngaina chho ta hle mai a. Phil a thiamna zarah thil pawi a thleng ngai lo va, thlawhna rintlak tak an in, home, ang maiin an ngai ta a ni. An thlawhna chu lemziak mawi tak nen cheiin Superman tiin hming an phuah ta nghe nghe a ni. October thla a lo thlen chuan California-a Hamilton Field atangin Hawaii lam pan turin thupek an dawng ta thut a. Hmanhmawh taka chhuah a ngaih avangin Phil chuan a bialnu Sisi rawn tlawh tur chu a hmu hman ta lo a ni. Lui pawhin a chhungte chu phone-in a mang tha a, a nu tan chuan thlawhna lem Airman's Wings te tak te a thawn a, a nu chuan chu thil pek chu nitin a thawmhnaw-ah a bel thin a ni. November ni hnih 1942 ah Superman chuan a vawi khatna atan Pacific tuipui chu a pan ta a, indona rapthlak tak chhungah an lut dawn a ni tih an hria. Pacific tuipui zau tak, Japan ten hmun tam zawk an awp tawhna chu an hmachhawn dawn ta a ni. Chu tuipui mawngah chuan thlawhna tla chhe tawh leh sipai thi tawhte thlarau chu a tam tawh hle a, nitin mai hian belhchhahin a awm zel a ni. Hawaii thlir kar Oahu chu Japan sipaiten an behna avang khan a la nghing dur dur a ni ber a, kawtthler kawngpui lian laia bawm thlakna khuar te chu an la hnawh khat hman lo va, motor khalh pawh a buaithlak hle. Hikam Field-a sipaite mutna bara inchung chu bomb-in a verh awng nuk avangin ruah a surin a far tluk tluk thin a ni. He thliarkar hi Japan-in an rawn run thut pawh a, hmanhmawh taka inbuatsaihna hmunpui a ni a. Hmelma thlawhna ten an rawn hmuh loh nan in leh thil pawimawh te chu an chei danglam vek a, zan a lo nih chuan in tina tukverh te chu parda dum zarin an ti phui vek a, motor light zawng zawng pawh hliah khuh vek a ni bawk. Black out dan chu a khauh em avangin meizial zu tur tak ngial pawhin nawlh nawh en ngam a ni lo. Sipaite phei chuan engtik lai pawhin Gas mask an ak reng tur a ni. 372 Squadron luite pawl chu Oahu hmar lam Kahuku hmunah an sawn a, lui leh Phil-a, tunah chuan First Lieutenant an ni tawh a, chu an thiante dang 12 leh thosi rual tam tak nen barak pakhatah an awm ho va, puitling hlang tlangval rual 18 awmkhawm chu An ri hut hut a, an infiam nasa thin hle a ni. Sipai zawng zawng te chuan indona tak tak hmachhawn an chak tawh hle a, mahse indona hmachhawn tur erawh chuan an la chhuak thei mai lo. An hna chu training neih leh thil zir a la ni deuh reng mai. An co-pilot turin tlangval lian leh fiamthu duh tak Charlton Huck Kapernel chu a rawn lut thar ve bawk a. Hawaii chu lum hle mah se, thlawhna fit sing khat a sanga an han thlawh chhoh meuh chuan a lo vawt vin tuk mai a, lui a thutna thlawhna hmawr darthlalang, greenhouse, phei chu vurin a bawh hial thin. Thlawhna sir lama thute phei chu vur luh tlang theih loh thawmhnaw lum tak tak an hak a ngai hial a ni. An bomber lianpui chu sipaite chuan fridge atan hmangin An thlawh chhuah dawnin soda bottle an dah a, an lo kir chuan a lo vawt tha tawh hle thin a ni. Ninawm hnemah fiamthu an uar hle a, Luia hian fiamthu thawh a hrat em em a, vawikhat chu Phil leh Kapernel ten a chingam an ruksak ziah avangin phuba lak nan laxative kawthalo damdawi awmna chingam a lo thlak ru a. Tuipui chunga darkar tam tak an thlawh laiin Phil leh Kapernel te pahnih kaw tha lo, bathroom zawnga buai leh phi cheng chu a lo nuih tet tet a. Thlawhna chhunga zunna tur leh inthiarna tura an siam toilet bag zawng zawng an hman zawh hnu phei chuan Kapernel-a chu thlawhna tukverh, waste window, atang chuan a mawng a rawlh chhuak a, midang pali ten a tlak loh nan a kawngah an lo vuan chang chang a ni. A hnua thlawhna mei lama a ek kai ngei nuai an rawn hmuh chuan sipai hote chu an thinrim hle a ni. Chawlh an neih changin Lui chuan tlan a chhunzawm a, a taksa chu Olympic athlete ang maiin a la fit tlat a ni. Honolulu khawpuiah phei chuan hmeichhia an rim a, lamna hmunah te an kal thin a ni. Nitin mai chuan Guadalcanal thliarkara sipai te indo thawm an hria a, Luite thian dun erawh chu engmah ti thei lova an awm chu an inthlahrungin hrehawm an ti hle a, mahse Krismas hma ni thum a la awmin an hun a lo thleng ve ta. Tukhat chu an bungrua te khunga Midway thliar kar pan turin thupek an dawng ta thut a, Midway an thlen chuan thu lawmawm tak an dawng ta. Japan sipai ten Wake Atoll thliar kara an sipai hmunpui lian tak chu an rawn bawm dawn a ni. He inbeihna hi Pacific indona a beihpui thlak lian ber tur a ni. Mahse he mission hi thlawhna tana hahthlak leh hlauhawm ber tur a ni a, darkar 60 chhung zet thlawh a ngai dawn a ni. December ni 23, 1942 tlai dar li-ah B-24 thlawhna 26 rual chu bomb rit tak nen Midway atangin an thlawk chhuak ta a. Superman chu a hnung lamah a thlawk a, zan a lo nih chuan chhum a zin nasat em avangin thlawhna dangte nen an inhmu thei lo va, radio hman a thiang si lo, a mal te tein uek thlir kar chu an pan ta a ni. Zanlai dar 12 chiah a riak chuan an hmahruaitu Dumbo the Avenger atangin Colonel Matheny-a'n radio a rawn hmang ta a, Khaile tlangval te u, kan hun a thleng ta, a rawn ti a. Matheny-a thlawhna chu chhum kar atangin a thlawk thla vawk a, uek thler kar chu a hmu ta, bomb rit tak chu an thlak a, lei lamah chuan bomb puak dur dur thawm leh meikhu a rawn chhuak so ta pup mai a. Japan sipaite chuan an lo beisei loh em avangin an buai nghal nuaih nuaih mai a ni. Lui pawhin a thlawhna Superman atang chuan a target a hmu a, Phelan thlawhna a rawn ti hniam a, fit 2000 zanga lek atangin bomb chu an thlak ve ta a. Bomb chu leia tlak rualin Lui chuan Bombs away tiin a au va, lei lamah chuan Japan thlawhna leh hmun hma te chu a puak darh chuai chuai mai a ni. Chutih lai chuan Japan sipaite pawh an rawn harh chhuak a, lei atangin van lamah anti-aircraft silaiin an rawn kap let ve ta chiam mai a, silai mu eng sen leh hring chu van boruakah chuan a rawn thlawk chho zut zut a, thlawhna chu silai muin a rawn su a, a nghing dawt dawt a, Phil-a chuan thiam takin thlawhna chu a thlawh kual tir a, wake atang chuan him takin a chhuahpui thei hram. A ni. Mahse buaina dang a lo thleng leh ta. Bomb an thlak lai khan thlawhna a nghin nasat em avangin an fuel tank pakhatah dik lo a awm a, bomb thlakna kawngkhar chu a inkhar thei ta tlat lo mai. Kawngkhar a inhawn reng avangin thli in a chhem a, thlawhna chuan fuel a heh nasa ta em em mai a ni. An fuel neih sa in Midway a thlenpui thei dawn em tih chu hlauhthawn awm tak a ni ta. Zingkhua a lo var chuan Midway Airstrip-ah General Howard K. Ramey chuan beiseina nen a lo thlir reng a. Thlawhna te chu a mal te te in an lo thleng a, mahse Superman a rawn thleng ve thei tlat lo. Chhum karah chuan Phil chu harsa takin a thlawk hram hram a, a fuel a zo dawn hnai a, Midway chu zawn hmuh harsa tak a ni. A tawpah zing dar riat velah Midway chu a hmu ta hram a. Mahse a hmuh rual chiah chuan a engine pakhat a thi ta hmiah mai le. Phil chuan theihtawpin thlawhna chu runway lamah a khalh thla a, lei a deh a, a thlawhna a ding fel rual chiah chuan engine dang pathum te pawh chu fuel a zawh tak avangin a thi ve nghal ta vek a ni. He mission hi a hlawhtling em em a, thlawhna pakhat mah an hloh lo. Japan sipai hmun chu nasa takin an sawisa a ni. Admiral Nimitz chuan sipai huaisente hnenah chawimawina Distinguished Flying Cross leh Air Medal a hlan a, chanchinbu-ah te chuan hruaitu huaisen leh hero an ni tih tarlan a ni ta. Nitin maia training hlauhawm tak an neih thin te kha tunah chuan hlawhtlinna ah a lo chang ta a. Sipai tam tak chuan he indona hi chu a rei lovang, kumin chhung hian kan zo hman ang an ti a. Mahse Phil erawh chuan a nu hnena lehkha a thawnah chuan heti hian a ziak a, Ka ngaihdan chuan. a la hma deuhin ka hria, tiin January ni riat 1943 zingkar hma tak a ni a, ni a la chhuak lo. Louis leh a thiante George Manet leh James Carringer te chuan Kauai thlir kara Buckingshan Airstrip atangin training run nei turin an inbuatsaih a. An pilot chu Major Jonathan Coxwell-a Phil-a thian tha ber te zinga mi a ni. Coxwell-a'n thlawhna a tih nun lai chuan control tower biak a tum a, mahse an radio a chhe tlat mai. Thlawhna chu a tlan chhuah pui a, tuipui thim mup karah chuan a thlawk liam ta a. A hnungah thlawhna dang pahnihin an zui ve bawk a. Chumi zingah chuan thlawhna pahnihte chu an lo let leh a, mahse Coxwell-a thlawhna erawh a lo let ve ta lo. A thlawh chhuah tir atang khan tumaiin an hmu zui leh tawh lo a ni. Zing dar riata an in report, briefing, an neih laiin Coxwell-a thlawhna a bo thu lui chu an hrilh a. Phil te crew chu chumi ni chuan practice bomb thlak tura ruat an nih avangin hma takah an kal a. Tuipui kamah chuan an thiante thlawhna sul hnu a awm takin tiin an zawng a. Tu emaw hian tui phone in a rawn theh chhuah lehkha pakhat a hmu a, chu chu George Mosnet-a hming chuanna dollar zali hlawh paycheck hi a lo ni a. Superman fit singkhat leh sanga a sanga a thlawh lai chuan an thiante thlawhna bo chu tuipui kam atanga hla lutuk lovah hmuh chhuah a ni ta a. Thlawhna a chuang mi sawmte chu an lo thi vek tawh a, Coxwell-a thlawk chhuak kha A kual chiah khan tuiah a insawh lut nghal a lo ni a, sipai thenkhat chu an thi mai lo va, mahse tuipui kam pana an hleuh laiin shark ten an lo lam bun hman a ni. Lui chuan a diary-ah heti hian a ziak a, An taksa chu a them te te in pawhsawm a ni, tiin thi ta te zinga mi panga te chu Mosnet-a telin Lui leh Phil-a te nena room khata awm ho an ni a, Keringer phei chu First Lieutenant Kaisang thar hlim a ni. A kaisang tih a hriat hmain a boral ta a ni. Pearl Harbor beihna a thi te zalhna Honolulu thlan mualah an zalh ve ta a ni. Lui chu a nghing dawt a, Hawaii-ah thla hnih chauh an la awm a, mahse an bomb group atangin sipai tam tak an thi hman der tawh. A roommate za ve dawn laiin nunna an chan tawh a ni. San Francisco atanga an rawn thlawh lai pawh khan B-24 pakhat a bo hmak tawh a. Hetiang hi thil thleng fo a ni. Kum 1943 leh 1945 inkar ringawt pawh khan Army Air Force thlawhna zali chuang chu an kal tumna thleng lovin tuipuiah an bo a ni. Khami hnu khan Kahuku hmunah thlawhna pakhat chu a kang a, a tla a, mi pali an thi a. Thlawhna pakhat chuan tlang a su ringawt bawk a. Bomber pakhat engine pali a chhiat avangin a tla a, mi pahnih an thi bawk. Thlawhna pakhatah phei chuan engine engineer fimkhur lo avangin Bombay chhungah petrol a far a, thlawhna chu a puak darh ta vek a ni. Hemi tum hian mi pathum chauh an dam chhuak a, Wake thlir kar an bawm hnu khan thla la tura kal thlawhna pakhat chu an kap tla a, kan tlin dawn lo tih thu an rawn thawn a, hmuh zui tur an awm tawh lo. Heng zawng zawng hnuah Coxwell-a thlawhna hi a tla leh a ni. Mak tak maiin heng vanduaina te hian pakhat chauh hi hmelma te beihna avanga thleng a ni a, Indopui pahnih chhung khan AAF thlawhna singthum sanga zakua 33 zet a chhia a, chung zinga tlemte chauh chu Indona ah an hloh a ni. Kum 1943 chhung khan Pacific tuipuiah Indona vanga thlawhna pakhat a tlak laiin Indona ni lem lo, thlawh sual palh leh accident avanga tla paruk zel awm ang vel a ni. Sipai thih dan pawh a inang reng a, AAF sipaite zingah singthum sanga 46 chu Indona ni lo thilah an thi a, a tam ber chu thlawhna accident vang a ni. Indona thi anga chhinchhiah zinga 170 chuang hi silaimu vanga thi ni lovin thlawhna che sual vanga thi an ni zawk fo a ni. Thil chiang tak pakhat chu thlawhna bomber te hi an la tha tawk lova, khawl hnathawh a buai fo a ni. January 1943 thla chhung ringawt pawh khan lui chuan a diary-ah thlawhna khawl chhia vawi sawm lai a chhinchhiah a. Chung zingah chuan a thlawh laia engine thi te, petrol put te, engine oil tlem lutuk te leh ke landing gear inkhawh chhuak thei lo te a tel. Vawikhat phei chu Superman a rawn tum dawnin a brake a fail tlat mai a, Phil an thlawhna a tih din theih meuh chuan runway tawp nan feet thum chiah a awm tawh a ni. A piah chiah chu tuipui thuk tak a ni. Khawchinin a zir loh phei chuan a buaithlak leh zual a, thlipui leh chhum chhah tak zingah chuan kawng hmuh a har a, tuipui chunga thlir kar te tak te zawn hmuh phei chu beidawn thlak tak a ni. B-24 phei chu thliin a chhem zawngin a nghing dur dur thei a, thli a nat deuh phei chuan pilot pahnihte thiamna pawhin thlawhna chu an control zo lo thin a ni. Kar khat chhungin Superman chu thlipui na takah vawi hnih lai a thlawk lut a, a vawrin a invawrh kual a, co-pilot pakhat phei chu hlau avangin a che thei lo hial a, Luian a ai a awh ta ringawt mai a ni. Nikhat chu Caesar chan nei laiin Phil-a leh Kapernel te chuan thlipui karah thlawh luh an tum a. Phil chuan intihuaisen takin khawi hmunah pawh ka thlawk lut thei tiin thlipui zingah chuan a thlawk lut ta nghal a. Mahse thlipui chu a lo na lutuk a, ruahin thlawhna chu a rawn theh a, thli in a len kual a, boruak chu a chhahin a thim mup mai a, an thlawhsan zawng pawh an hre thei tawh lo. Thlawhna chu a vir nawk nawk a, an tlak mai hlauvin sipaite chuan an theih theih an vuan a. Phil a thlan fim chu a tla zawih zawih a, Engineer Pillsbury-a phei chuan parachute a inbel hman hial a ni. Mahse radio hmangin Hawaii lam atangin radio station signal an hmu thei hlauh mai a. Radio compass hmangin Harry Brooks-a chuan kalna tur a hrilh a, Phil chuan thlawhna chu theih patawp a chelhin A khalh tluang thei ta hram a, airfield an rawn thleng a, Phil a kawr hak chu tuia inchih ang mai hian thlanin a nan huh vek a ni. Runway te lah chu a tawi thei em em a, B-24 lian leh rit lutuk tan chuan feet sangli chuanga sei runway a ngai a, mahse thlir karah chuan chutiang chu a vang hle. A runway tawpa tuipui awmah an tlan liam fo avangin Funafuti thlir karah phei chuan bulldozer leh a hnuhna hrui an dah reng thin a ni. Sipaiten an tihsual avangin vanduaina a thleng fo bawk a, thlawhna insupalh te, meizuk vanga thlawhna puak te a awm thin. Navigation lam pawh a hau tak hle. Instrument hrang hrang hmangin Arsi enin kawng an zawng a, thlawh dan dik chiah atanga tlemte pawh an pen zeuh chuan thlir kar tumna tur an pel daih thei a ni. Thla hnih chauh an la awm a, an thian panga an thi tawh. Anmahni ngei pawh thihna ko tlangah an ding fo tawh a ni. Lui chuan a rilru buaina te tih reh nan classical music te ngaithla a, a tlan thin. A thlawhna seat atan pawh silai mu laka a hlim deuh theih nan thir chhah tak a chher chawp hial a ni. Tin lui chuan beer tlem kan in chuan kan thiante thi ta te pawh rei lo te chu kan theihnghilh ve thei thin a ti. Beer chu ration chauha an dawn avangin an zawng nasa thin hle. Lui phei chuan zu chi khat, Five Eye Gin, pain thinner atana an hman hial khawp a chak chu a lo ru thin a ni. Phil erawh chuan a tihsual palh vaih chuan mi pariatin an tawrh dawn avangin hlauhthawnna lian tak a nei a, a bialnu Sissy bracelet pek chu a awrh reng a, thlawh lai pawhin a phelh ngai lo a ni. Heng sipaite zingah hian chin dan mak tak pakhat a lo piang a, thlawhna a tla an thian tu emaw an thi a nih chuan chu mite locker chu an hawng a, An zu dah that te chu phawrhin an thian thi ta te hriat reng nan tiin an inho thin a ni. Vuina hun buatsaih theih a nih loh avangin hei hi an uizia an lantir ve dan awm chhun a ni. February 1943 khan Eguator bula awm Canton thlir karah a rei lo te an cham a, Canton chu khawlum lutuk, tuipui kam inhnawh chep tak a ni a. He thlir karah hian thingkung pakhat chiah a awm. Tuipuiah chuan shark a tam em em a, sipaite chuan an nin em avangin an fiam a, ei tur an pe a. Shark in a rawn hap rual chiahin a ka ah hand grenade bomb te chi an lo vawm lut a, tui chhungah chuan an puak darh chuai thin a ni. Heta tang hian Japan in an awp mek Makin leh Tarawa thlir kar bei turin an thlawk chhuak a, bomb te chu hlawhtling takin an thlak a, mahse an haw lamah Superman engine a rawn chiang ta lova, fuel an heh nasa lutuk a, An thlawhna chu a tla mai dawnin a lang ta. Sipaite chu an mang ang hle. Kenton thlir kar chu harsa takin an thleng hram a, runway an tum rual chiahin an engine pakhat a thi zui nghal hmiah a ni. Kar hnih hnuah thlawhna B-25 pakhat tuipui a tla zawng turin an thawk chhuak a. An va hmuh chuan thil rapthlak tak an va hmu a ni. Lawngte raft pahniha sipaite chu an lo chuang a, an vel tuipui chu shark fit 20 vela sei rual hian an lo hual thup a, an raft chu tih pil tumin an lo su nawk nawk a lo ni. Vanneih thlak takin thlawhna dang Catalina Flying Boats in an rawn chhan chhuak hman hlauh va, heta tang hian Louie te chuan Kenton-a shark an lo bawm dur dur chhan kha an hrethiam ve ta chiah a ni. Nauru thlir kar hi ram te tak te ni mah se, silai mu siam nana hmanraw pawimawh em em phosphate a tam avangin hmun pawimawh tak a ni. Japan-in an rawn luh khung a, Sipaite chuan mite chu sal angin an hruai a, an thuawi lo chu an lu an tan sak hmiah hmiah mai thin a ni. April ni 70 a lo thlen chuan America sipaite chuan he phosphate lak chhuahna hmunpui hi luhkhung tumin beihpui lian tak an siam ta a, Superman leh B-24 bomber dang 22 te chu Funafuti thliarkar atangin an thlawk chhuak ta a. Sipaite tan chuan thil hlauhawm tak pakhat a awm. He hmunah hian Japan thlawhna chak chi Zero Fighter 12 vel laiin an lo lam bun dawn a ni. Zing dar ngaah Superman chu a thlawk chhuak a, dar ruk leh a chanve an thlawn hnuah Nauru chu an hmu ta a. A tirah chuan engmah thawm a awm lo. Thlawhna te pawh a thlawk tluang hle. Phil-a chuan Northern Bombsite chu control a pe a. Lui chuan bomb thlakna tur a melh ran a, chutah le thil a rawn inthlak ta thawk mai. A van boruak chu a rawn ri chuai chuai a, hnuai lam atangin silai mu a rawn thlawk chho zut zut a, an thlawhna chu a rawn ver a, thir hmawr zum leh hlauhawm tak tak te chu thlawhna chhungah chuan a rawn per lut siah siah mai. Superman veilam leh dinglama thlawhna pahnih te chu Silai muin a den fuh avangin an tla thla vawn vawn a, tuipui mawngah an pil bo ta vang vang a, Superman chu amah chauhin a thlawk ta. Lui chuan hnuai lam chu bih ngar ngar a, chutih lai tak chuan Superman mei lam ding lam ruh chu bomb-in a rawn den fuh avangin a per darh chuai a, thlawhna chu a nghing lawih a, mahse lui chuan thiam takin bomb chu a thlak ta a. A tawpna atan bomb pakhat la awm chu hnuai lama in te tak te ah a han thlak a, chu in chu Japan sipaite petrol dah khawmna, fuel depot, a lo ni hlauh mai a, a puak darh nasa lutuk a, meikhuin van boruak a rawn chhen chho hial a ni. Chuti lai tak chuan Zero fighter pakuain an rawn hual ta thut mai le. Japan pilot te hi an thiamin an inpe tlat a, hlauh an nei lo hrim hrim a ni. American thlawhna te chu a hma zawngin an rawn su lo chauh zel a, silaiin an rawn kap siah siah mai a ni. American sipai te pawhin theih patawpin an lo kap let ve bawk a. Phil leh Capernel chuan theih tawp chhuahin an thlawhna chhia chu an khalh hram hram a, Zero fighter pathum ngawtin an rawn um zui a. Superman chhungah chuan silai mu a rawn tlang siah siah a, a chhung atang chuan tuipui leh van boruak te chu a lang tlang thei hial a ni. Zero pakhat hian hma lam atangin a rawn nawk a, hma lama awm Mitchell chuan a lo kap ve chiah bawk a. Silai mu te chu lui a hmai bul chetah te a rawn thlawk fua fua a. Mitchell chuan Japan pilot chu a kap fuh a, chu Zero thlawhna chu hnuai lam tuipuiah a tla thla ta a ni. Mahse inbeihna a la zo lo. Hnung lama silai, top turret, hmangtu Pillsbury-a chuan Zero pakhat rawn umtu chu a lo kap a. Mahse a hmuh loh lam atangin Zero pakhatin a rawn kap let ve leh ta thut mai a. Thlawhna sir ding lam chu a rawn thler tuar tuar mai a. Tail gunner Lambert chu silai muin a rawn thawi fua a, a mit a rawn per keh a. A sir lama silai hmangtu Brooks leh Douglas te chu silai muin a deng fuh a, thi hnuangin an tlu nghal hnawk a. A hnuai a awm Glassman-a hnungzangah shrapnel a bur a, a hnung ber a awm Pillsbury-a ke chu silai muin a rawn deng a, a ruh a tliak a, a ke phah chu a chhe vek a ni. Superman gunner zawng zawng chu hliam tuarin an let ta reng mai. Luian thlawhna hnung lam a va en chuan thil rapthlak tak a hmu ta. Bomb awmna kawngkhar a lo inhawng a, tah chuan Brooks chu thi hnuangin a lo inbang pial a, a tlak loh nan a lo tang ṭawk ṭawk a ni. Lui chuan a pawt chhuak a, a tukhum lamah silai muin a kahna lian tak pahnih a hmu a. Thlawhna hmanrua hydraulic lines a chhiat vek avangin landing gear leh brake engmah an hmang thei dawn lo tih an hre chhuak nghal a. Nelson pawh a pumah an kap fuh a, Douglas chu a dar a chhe vek bawk a, Pillsbury phei chu a ke a per sawm vek a, a ke zungpui pakhat phei chu a pheikhawk chhungah a tla a ni. Chutiang taka hliamna an tuar chung leh thisenin a bual huh vek chung pawh chuan thlawhna chu thunun a ngai a, Pillsbury-a pawhin na ti tak chungin a silai a la hmet a, anmahni rawn sutu Zero pakhat chu a kap tla leh hram a ni. A tawpah chuan Zero thlawhna chu hmuh tur an awm ta lo. Hemi tum hian Zero rawn thlawk chhuak zawng zawng chu tuipuiah an tla vek a ni. Funafuti thlir kar thlen nan darkar nga thlawh a la ngai. Phil-a chuan thlawhna chhe tawh tak chu a theih tawpin a khalh hram hram a, engine a chhiat nual avangin an control thei tawh lo va. Phil chuan a ke hmang tein a khalhna chu a nawr tang tang a, lui chuan hliam tur te chu parachute hrui hmangin thlawhna a tawn bet a. Tlai lam a lo nih chuan Funafuti chu an rawn thleng ta a. Mahse brake an neih loh avangin an tlan chak lutuk a, lui chuan parachute pahnih la chhuakin runway an deh rual chiah a, theh chhuah turin a inpeih ran a. Thlawhna ke chu leiah a rawn innghat a, mahse a ke veilam tyre chu a lo thep reng mai a lo ni a, thlawhna chu kual pawp a, thlawhna dang pahnih rawn inhung chu a su lo chauh a ni. Mahse Copernel chuan theihtawpa brake a rah hram hram avangin Thlawhna chu a ding ta hram a ni. Sipaite chuan rawn tlan khawm a, Superman an han en chian chuan mak an ti hle. Ground crew te chuan silai muin a kah awng te chuan chhiar a, silai mu verna awng 594 ngawt mai a lo awm a ni. Hetiang khawpa chhia thlawhna in leilung a rawn rap leh thei hi thil mak a tling a ni. Hliam tur te chu damdawi in Infirmary-ah an hruai nghal a, Pillsbury-a a mut hahdam laiin doctor a lo kal a, Harry Brooks kha in hria em? tiin a zawt a, Hria e tiin Pillsbury chuan a chhang a, Ani chu a dam chhuak zo ta lo va ni, a ti ta a. Harry Brooks-a kum 23 a tlin hma kar khat a la awmin a boral a. A bialnu Janet-i chuan an inneih ni atana an lo ruat hma nikuaah a thih thu chu a dawng ta a ni. Funafuti thlir karah ni a tlak chuan sipaite chuan thlawhna chhe laite chu an theih ang angin an siam tha a. An siam zawh chuan bomb te thunin A tukah Tarawa thlir kar bawm tura inpeih sa atin an dah a, mahse Superman erawh chu a dinna ngaiah a la ding reng a, silai muin a verh pawp hrup a, a thlawk chhuak leh tawh ngai dawn lo tih a chiang hle a ni. Inbeihna leh damdawi ina hliam tuarte pui hna a thawh avang chuan chau takin lui chu an riahna puan in coconut hmun lama awm chu a pan a. Phil-a khum bulah chuan a mu zang thal tawp a, an bul chiah journalist te tent a awm a, infirmary lamah chuan Stanley Pillsbury-a chu a ke thi zawih zawih chung chuan puanin hnuaiah a mu bawk a, thliar kar pumah chuan engkim mai a thim mup a, a reh ṭhiap a ni. Zanlai pelh dar thum velah lui chu thlawhna ri vung vung ring lutuk lo hian a ti harh a. Kan thiante thlawhna tu emaw ber an bo a nia nge tiin muthilh san leh mai a tum a, reilote ah thawm chu a reh ve leh mai bawk a. Mahse, a muthilh leh hma chiah chuan thlawhna lian, heavy aircraft engine ri ruah ruah hian a rawn ti harh leh a. Chutah thliarkar hma lam atang chuan bomb puak ring lutuk mai a rawn chhuak ta mai le. Siren a rawn ri ruai ruai a, hla deuh atangin silai thawm a rawn awm nghal a. Sipai pakhat hi tent bulah chuan rawn tlan pheiin Air raid, air raid, hmelma in van atangin min rawn bei e, tiin a rawn au ta lauh lauh va. Nichin lawka thlawhna ri te tak te kha an thiante bo an lo ni lo tawp mai. Japan bomber te kawngkaw hmuh tu an lo ni zawk reng mai. Funafuti chu Japan sipai ten an rawn bomb rawn ta a ni. Sipai te leh journalist te chu an mang ang hle a, pheikhawk te an inthawlh rawk rawk a. Tent atang chuan an tlan chhuak a, bihrukna tur bomb shelters reng reng hmuh tur a awm lo. Thliar kar tawp atang chuan bomb chu a rawn puak phei dur dur a, a hnai telh telh mai si. Leilung chu a nghing dur dur a ni. Sipai thenkhat chu leikua an hmuh remchang apiangah an zuang lut a, thenkhat chu truck hnuaiah te, bawlhhlawh paihna khuarah te an biru a. Sipai pakhat phei chu Hlauh lutuk avangin hleuh thiam lo chungin tuipuiah a tlan lut ringawt a. A then chuan bihrukna tur an hmuh loh avangin an kut lawng leh an lukhum te hmangin tuipui ṭiau vut chu thei pa tawp a haiin biru turin theih tawp an lo chhuah bawk a. Infirmary lamah chuan Stanley Pillsbury-a chu a rawn harh hlawl a. A bul velah chuan bompuak ri bengchheng tak leh mi mang ang tlan kual thawm a hria a. Nurse leh doctor te chuan damlo hliam tuar te chu stretcher hmangin pawnah an lo theh chhuak zung zung a, mahse Pillsbury chu theihnghilh a ni tlat mai. Amah chauhin a awm a, a ke ruatliak bawk si a, kal theih ngaihna a awm si lo. Hlauhthawmna in a khat a, Lui leh Phil-a chu coconut hmunah chuan an theih pa tawpin an tlan a. Bomb puak ri chu a rawn hnai tial tial a, a tawpah thliarkar mite in awmna native hut hnuai ban kara awlah chuan an han zuang lut a. Sipai 20 chuangte nen an inbawh khat hnuk a, bomb tla ri leh bomb puak ri chu an beng bulah a ring lutuk a, hmeichhe ṭe rak thawm te pawh an hre hial a ni. A hnu lawkah engkim mai chu a eng var pup a, a puak dur a, leilung chu a let but a, khu leh vaivut a rawn thlawk chhuak fua fua a, thingkung te chu a per sawm vek a, Lui leh Field a te mutna tent nichin lawka an chhuahsan takah ngei khan bomb a rawn tla ta. A per darh vek a ni. Truck te phei chu a puak darh chuai a, a hnuaia biru sipai te pawh an darh vek a ni. Lui leh Field a te bihrukna erawh chu nghing lui lui mah se a tlu lo hlauh a ni. Bomb tla thawm chu a hla tial tial a, a reh ta deuh va. Sipai thenkhat chu chhuakin hliam tuar te pui an tum a, mahse Lui leh thian dangte chuan Japan thlawhna chu a rawn let leh dawn tih an hriat avangin an la biru reng a. Darkar rei lo te hnuah bomb puak chu a rawn intan leh ta. Infirmary lamah chuan mi pakhat hian Pillsbury-a theihnghilh a ni tih hriain a rawn tlan let a, cement in te tak te hliam tuar te mut khawnnaah chuan a hnuk lut a. A chhung chu a thim mup a, a tawt em em bawk a. Pillsbury phei chuan a ke na ti lutuk leh hlauhawmna karah chuan a tawrh zawh loh avangin morphine a ngen a, pawn lamah chuan bomb a la puak dur dur reng a. Pawn lam chu hremhmun tluk a ni. Mite chu na tiin an ṭe ruai ruai a, ka nu tih a ṭap thawm te, bengdar puak te an awm a, hlauh lutuk avanga lungphu chawl Heart attack a thi te pawh an awm hial a ni. Khawvelah ka la hlau ber. Van lamah pawh tiang em hian hlauhna ka la nei lo tiin sipai pakhat chuan a ziak hial a ni. Phil leh Lui te pawh chuan thi mai turah an inngai tawh a ni. Japan bomber te chuan a vawi lih nan an rawn luh khung leh a. Hemi tum hian an van nei tlat mai. Funafuti runway bula America thlawhna B-24 bomber Grasshopper petrol a khat te chu an rawn bomb fuh ta chiah mai a. Bomber pui chu a puak darh chuai a, a chhunga bomb leh silai mu te chu thlir kar pumah chuan a rawn per kual ta chuai chuai mai a ni. A tawp a tawpah chuan a reh ta thap a. Mahse an han hawi chhuak meuh chuan. B-24 bomber dang pakhat chu a rawn puak leh ta dur mai. A bomb payload pound 3000 leh gallon 2300 fuel in an puih takah phei chuan thliarkar pum chu a thlawp chhuak vek dawn emaw tih mai tur a ni. Chumi hnu chuan a reh ta a ni. Khua a lo var chuan sipai te chu an rawn chhuak sap sap a, Funafuti chu sawi chhiat vek a ni. Biakin, tent leh thil dang te chu bomb in a su sawm vek a, B-24 thlawhna chhia te phei chu bomb puak hnu hma feet 35 a thuk leh feet 60 a zau khuar lian puiin a rawn thlak a ni. Thlawhna engine pakhat phei chu Amah ngawtin ran uaiah a lo let ngut a, a thlawhna tak chu hmuh tur a awm tawh lo. Thi leh hliam tuar an tam em em a ni. He inbeihna rapthlak tak hi Japan bomber paruk velin an rawn bei nia an rin avangin The Stinking Six tiin an phuah a ni. Chumi ni chuan lui chu infirmary-ah va kal a, Pillsbury-a ke thi chu a lo la reh theih loh avangin Zai surgery a ngai ta a, mahse na chhawkna a awm loh avangin lui chuan Pillsbury-a chu bawh petin doctor chuan a ke phah chu na tuar chungin a zai sak ta pawp mai a ni. Superman chu tlu lek lekin a la ding a, silai mu verhna awng 194 lai mai khan a verhna em a, thlawk thei zia zang a ni tawh lo. Mahse thlawhna chhe tawh tak hian a thawktute zawng zawng nunna a chhanhim avangin sipaite chuan mak ti takin an thlir a, lui phei chuan a chul a, thian tha tak ang hialin a thlir zui vawng vawng a ni. Lui, Phil, Capernel, Mitchell leh Glassman-a te chu thlawhna dang hmangin Hawaii lamah an thawn kir ta a, Pillsbury, Lambert leh Douglas-a te chu An hliam a nat em avangin damdawiin Samoa lamah an thawn a, Harry Brooks erawh chu Funafuti thlan mualah an phum ta a ni. An crew chu then darin an awm ta a, Superman pawh an hmu leh tawh ngai dawn lo a ni. Hawaii-ah chuan Lui leh Phil-a chuan hlimna reng an nei tawh lo. Phil phei chu zu a in nasa in a mizia a danglam hle a, Lui pawh a thian thi ta te, a bikin Brooks-a hmel a theihnghilh theih loh avangin a khua a har a, tlanah a insawr ding ringawt mai a ni. May ni 24 1943 a lo thlen chuan Lui leh Phil te chu 42nd Squadron Oahu chhak lam ah sawn an ni ta a, heta tang hian an thiante chhiatna tawk hmun awl hnawh khat turin crew thar paruk an rawn pek belh a, an zinga pakhat tail gunner Francis McNamara Mac an tih mai chu thil thlum ngaina em em a ni a, mahse mi thar bula thlawh hi a hlauhawm tih an hriat avangin an phur lo hle. A pui ber chu thlawhna tha B-24 thar an neih loh avangin thlawhna hlui leh sipai ten an rin loh em em Green Hornet an tih chu an pe ta tlat mai a. He thlawhna hi a hluiin engine dik lohna a nei nasa a, thlawh laiin a mei lam a hniam tlat zel a ni. Sipaite chuan he thlawhna hi an hlau hle a, Lui chuan He thlawhna a chuan hi ka duh tawh ngai lo vang, a ti hial a ni. May ni 27, 1943 ni nga ni zing dar nga a ni a, lui chu a harh a, an cottage-a midangte chu an la mutui hle. Thawm ding takin a chhuak a, a harh chian nan inhnung tlangah a lawn phawt a, a hnuah a rawn let leh a. A tlan thawmhnaw hain runway lam a pan ta a, kawng lakah sipai pakhat a hmu a, a jeep khalh lai tlan rualpui turin a sawm a. Vaivut karah chuan mel khat chu minute li leh second 12 chhungin a tlan zo va, heti hun lai hi a taksa a that lai ber a ni. A rawn let leh a, a inbual a, kekawr a ha a, t-shirt leh a chhungah kawr pan a ha a, Tukthuan a ei zawhah a thianpa Peyton Jordan-a hnenah lehkha a ziak a, a kawr ipteah a ak a, Phil a leh ka Purnell-a te nen motor-in Honolulu panin an tlan chhuak ta a ni. Sipai base kawt chhuahah chuan an hotupa Superman engine pathum hmanga thlawk tura lo tir lui tawhtu. Lieutenant ngei mai khan a lo ti ding a. A hmanhmawh hmel hle mai a. Clarence Koperning-a'n B-24 thlawhna a khalh chhuah hnu chuan Canton a thleng miah lo va, a bo va ni. He thlawhna bo zawng tur hian inpe, volunteer, a mamawh a lo ni a. Phil chuan thlawhna kan nei lo tiin a chhang a. Lieutenant chuan Green Hornet in hmang thei ang a ti a. Phil chuan he thlawhna hi a chhia a ni a tih lahin Lieutenant chuan a endikna a paltlang vek tawh a ti tlat si a. Lui leh Phil chuan volunteer ti mah se thupek a ni tih an hrethiam a. Phil chu a inpe ta nge nge a ni. Dizzy pawh a thlawhna Daisy May nen a inpe ve bawk a. Phil, Lui leh Capernel te chu an crew dangte ko turin an let leh a. Lui chuan a binocular a la a, a diary-ah thlawhna pakhat chiah a awm, Green Hornet a nei hniam tlat thin kha a ni a. Kan phur lo hle, mahse rescue mission a nih avangin Phillips chu a inpe ta a ni tiin a ziak a. A chhuah dawn chuan lehkha ah kar khat chhunga kan lo kir loh chuan ka zu dah that hi in lo in dawn nia tiin a ziak a, a locker ah a dah a. Lieutenant chuan Phil chu map a kawh hmuh a, Koperning a thlawhna chu Palmyra thlir kar hmar lam mel 200 velah a tlak a ring a, hei hi a chhan hriat a ni lo. Thlawhna bo kha a thlawh chhuah atangin a chin hriat a ni tawh lo hrim hrim a ni. Phil chu Palmyra zawn thleng zawng turin a hrilh a, Dizzy pawh hmun dang deuh zawng turin a ti bawk a. Green Hornet-ah chuan a vawi khatna atan an chuang dawn ta a ni. An phur lo tlang hle. Lui chuan bomb an phur lo avangin an thlawh theih hram a beisei a. Phil chuan he thlawhna hi a che lai siam that nana an hman nasat a nih avangin thil pawimawh bo a awm a hlau hle a. Tui chunga tlak pala dam khaw chhuahna hmanrua te a en dik a. Luian extra life raft lawng te chu a awm ngei em tih a check a. Mi worst life vest a ha a. Mi thenkhat pawhin an ha a. Phil erawh chuan thlawhna khalh a tihbuai a hlo avangin a ha ve lo a ni. An thlawh chhuah dawn chiah chuan sipai pakhat hi rawn tlanin Palmyra thleng lo chuan ve an phal em tih a rawn zawt a, an lo phal ve mai a. Tichuan thlawhna chhungah chuan mi 11 an chuang ta a ni. Taxi uaia an tlan lai chuan lui chuan a lehkha ziah kha a hre chhuak a. A ipte atang chuan phawrhin thlawhna tukverh atang chuan sipai pakhat hnenah a theh chhuak a, post sak turin a chah a. Daisy May nen chuan an thlawk chhuak rual a, Green Hornet chu a dan pangngaiin a mei lam a uai hniam tlat a, a chak loh em avangin Daisy May chu a um pha lo va. Phil chuan Daisy May chu lo va kal hmasa mai turin a hrilh ta a ni. Chawhnu dar hnih a lo rik chuan Palmyra hmar lam mel 225 velah an awm tawh a. Chhum a chhah em avangin tuipui an hmu thei lo va. Phil chuan thlawhna chu feet 800 a hniamah a thlawh tir a. Lui chu a binocular nen hnuai lamah a chhuk a, tuipui chu bih ta a. Phil-a'n a rawn ko avangin a chho leh a, binocular chu midang a sem kual a. An zawn lai chuan Capernel chuan Phil-a hnenah an thutna thlak a dil a. Hei hi co-pilot ten pilot hna an thiam theih nana an tih thin dan a ni. Tichuan Capernel chu pilot seat-ah thu-in thlawhna chu a khalh ta a. A reilote hnuah engine vei lam leh ding lamin fuel a hman ral dan a inang lo tih an hmu chhuak a. An fuel load chu a inrual theih nan an siam rem a. Chutih lai tak chuan thlawhna chu a rawn nghing tawt a. Luian an enchian chuan veilam sir bera engine number one chu a number a tla hniam a, a khur dur dur a, a thi ta hmiah mai a. Thlawhna chu veilamah a awn nghal vek a, tuipui lam panin a tla thla ta vawn vawn mai le. Phil-a leh Capernel-a chuan thlawhna tih din tumin second reilo teh chiah hun an nei. Engine number one, propeller, chu a vir loh nana tih din a ngai a. Hei hi Capernel-a hna a ni. Mahse tunah chuan pilot seat-ah a thu tlat bawk si. Capernel chuan engineer thar chu engine feeder ti turin a ko va. Mahse engine thi te hi thliin a chhem vir ve tho avangin Engine nung lai nen a lan dan a in ang reng a. Engineer chu a rawn kal a, Button pali awm zinga pakhat chu a rawn hmet ta a. A hmeh rual chiah chuan Green Hornet chu a rawn nghing lawih a, a vei lamah a kual nasa leh zual ta mai a. Engineer chuan engine number one ni lovin engine number two a lo hmet palh a lo nei a. Tunah chuan vei lam engine pahnih chu thi ta vek a, Number one pawh feeder a la ni chuang lo a ni. Phil chuan dinglam engine pahnih chu theih patawpin a ti chak a, veilam engine tih nun leh a beisei a ni. Mahse dinglam engine chak lutuk leh veilam chhe lutuk inpawt chuan thlawhna chu veilamah a ti let ta nawk nawk mai a, engine a nung thei tawh lo va, an tla thla zel a ni. Thlawhna a chhia a, a beidawn thlak ta. Phil chuan a theih chhun chu tui chunga tum tura thlawhna tih ngir hram hram a ni tawh a. Interphone ah chuan thu tawi te a rawn sawi a, Prepare to crash, kan tla dawn inpeih rawh u, tiin. Lui chu a au a, sipai dangte chu an thutna crash station pan turin a hrilh a, extra life raft chu a la a, A thutna tur ding lam tukverh, right west window, lam a pan a, tail gunner thar Mac chuan survival box a lo pawm bet tlat a. Sipai dangte chuan hmanhmawh takin Mae West an inbel a, navigator Mitchell erawh chu thlawhna a vir nasat em avangin a thutna atangin a rawn chhuak thei lo niin a lang. Engineer in thlawhna a tlak dawn chiah a, life raft theh chhuak tu tur a tih chu cockpit hnungah a la ding a. A hna hi thlawhna a tlak dawn chiah a, a tih tur a nih avangin a thutna tur a pan hman dawn lo va, a dam khawchhuah a rinawm loh hle a ni. Phil leh Capernel te chuan thlawhna chu theih tawpin an inbuanpui a, Lui chu a thu a, A hma lam a hawi a, a bulah mipa panga an thu a, tumah an tawng lo. Lui chu dinglam tukverh atangin a hawi chhuak a, a van boruak leh chhum kual vel te chu hmu a, a nunna a la nghet hle in a hria a. A hma a thir bangah sawn a lu a la insawh dawn tih a ngaihtuah a, tuipui chu a rawn hnai tial tial a, life raft chu a pawm bet a, a lu a kun a. Second khat, second hnih, thlawhna in tuipui a deh rual chiah chuan lui a rilruah thil pakhat chiah a awm, tumah kan dam chhuak lo vang, tih hi. Lui atan chuan ri a awm lo, a nghing dawt a, thlawhna chu a keh darh a, thil eng emaw hian a rawn vet a, tui vawt takin a rawn chiah a, a pil ta vawng vawng a ni. Green Hornet chu a hma lam leh vei lamin tuiah a tlan lut a, a puak darh ta chuai a. Lui chu tui mawngah a ta thla vawn vawn a, chutah a ding dawt a, thlawhna chhungah boruak a la awm avangin tui chung lamah a theh chho leh lawp a, lui chuan a ka angin thawk a la hman hram a, mahse boruak chu a chhuak zo lo va. Thlawhna nen chuan tui hnuai lamah bawk theihpatawpa pawh thlak ang maiin An pil thla leh ta vawn vawn mai a ni. Lui chu a buai nuai a, thlawhna sirah a lo la inzip bet a. A lu in hnuai lam a hawi a, thlawhna mei lam a tliah khan uer tam tak a chhat a. Chung hruite chuan lui chu a lo vet bet vek chu lo niin A tal vak vak a, a chhuak thei lo. Boruak a mamawh tak zet tawh a ni. Cockpit lamah chuan Phil chu a rawn harh a, tuiin a theh a, a pil thla vawng vawng tih a hria a, Kapernel chu thlawhna atangin a chhuak lai a hmu vuai in a hria a. Phil chuan tukverh darthlalang keh tawh chu hmu a, A theih pa tawpin a nam a, tui chung lam panin a hleuh chho ta a ni. Tui chung a thlen chuan a lu a thi nasa hle a, a ke rek leh a zung tang a tliak bawk a. Thlawna ke them bung pakhat chu a vuan bet a, hla deuhah life raft pahnih a lang a, mahse tumah an chuang lo. Kapernel reng reng hmuh tur a awm lo. Tui mawng lam thuk takah chuan lui chu a la invet bet tlat a, a han hawi chho va, Mi pakhat ruang ni khawhre lova let reng chu hmu a, thlawhna chu a pil thuk zel a, fit sawmhnia thukah chuan a beng a ngawng thei tih a hria. A thim mup a, tui pressure chu a sang tial tial a, a tal chhuak zo dawn lo tih a hria a, a beidawn thlak mange a ti rilru a, A chalah tak na lutuk a rawn awm a, a hriatna chu a bo ta tial tial a, a thaw a cham dawn ta. Hei hi a tawpna chu a ni ta, a ti a, nikhaw hre lovin a awm ta a ni. A rawn harh leh chuan a thim mup a, Hei hi thihna chu a ni maw? a ti a. Mahse tuiin a la chim tih a hria a, mak tak maiin amah vet bet tlattu hruite kha a lo bo vek tawh a, mahse life raft pawh a bo tel a ni. Thlawna fuselage chhungah fit 1700 a thuk tuipui mawng lam panin a la pil thla mek a ni. A mewes chu a puar lo va, boruak reng a nei tawh lo. Tui al, petrol leh oil te chu a hak bawrh bawrh a, a tla hlum mek a ni. Lui chuan a theih patawpin a ban a vai kual a. A kut dinglamin thil a su a, A zungbun a invet tang ta tlat mai. A kut veilamin a han dap a, thir tlang nal tak a khawih fuh a. A hrethiam ta. Tukverh inhawng bulah a awm a ni. A ke in theih tawpin a intlawh a, a kut a tina hle bawk a. Mahse, engtin tin emaw a phawi chhuak thei ta hram a. A innam chhuak a, thlawhna atang chuan a chhuak ta hlawl mai. Thlawhna chu a pil bo ta vang vang a ni. Lui chuan a Mae West coat chu a dap rawk rawk a, lo ru bo lo hram se tiin a pawt a. A puak a, a zang ta hawk a, tui chung lam panin chak lutukin a invawrh chho ta a ni. Tui chung a thlen rual chuan ni eng mawi takin a rawn chhun a, a theih pa tawpin thawk a la kawk a, a tui hak petrol leh tui al te chu a luak chhuak ta bawrh bawrh a, a dam khaw chhuak ta a ni. Thlirtu leh ngaithlatu duh tak, mithi kuang thlawk thei an tih mai B-24 thlawhnaah te chuangin Lui leh a thiante chuan huaisen takin indona hmunah an nun an thap a. Mahse sipaite hlauh ber chu a rawn thleng ta nge nge a. An thlawhna Green Hornet chu Pacific tuipui thuk takah chuan a tla lut ta vawn vawn mai a ni. Lui chu mak tak maiin a rawn dam khaw chhuak hram a, mahse a thiante midang zawng kha khawiah nge an awm tak? Episode thumnaah chuan he thawnthua a rapthlak lai ber kan chuangkai tawh dawn a ni. Thlawhna chuang mi 11 atang khan Lui, Phil leh Mecca te pathum chauh hi lawngte life raft ah an lawn hman a, tuipui zau leh rapthlak tak laiah chuan tui in tur leh chaw tel miah lovin an awm ta. An velah sak rualin an hual thup a, nisa in a hem a, rilṭam leh tui halin an chal chhe mek a ni. Ni 47 chhung zet tuipui chunga damkhaw chhuah tumin an bei dawn. Engtin nge an nun an chhan him ang? Hlauhthawnna leh atna karah tunge dam chhuak a, tunge boral ang? Heng zawng zawng hi a chhunzawmna episode pathumna ah kan rawn chhawp chhuak leh dawn a ni. Khawngaihin lo ngaithla chhunzawm zel turin kan sawm a che u. Kan video te a tawp thleng a, min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu kan sawi e.